sinin chantira chuan mi pahnih te chu in holo tak maiin an lo om du na a hmeichhia zawk chuan a ril ru chuan Zhao Yan Huan ifa hi kapai le nge yangai ani a lo ti chu kumsang ni somni ni in kumnga liam ta a lo langa hmeichhe pakhat cher chura a thawmhnaw la in atlan chhuak ngal churan chu apa po chuan a lo ring lawa a lo hauna samai kan chung ko hming I thi chle ani ti in Yan Huan lia u nau nu tanjar ma a chuan a lo vina a u nau nu la chuan Yan Huan ne na ka u nau nu hi an bum ani nge yang hetiang I chunga ati lawang a lo ti ve churan chu Yan Huan panin thu dik lawani ti a shila ma se ani chuan a haute ne na chuan churan chu warehouse lama da turin le a thil ti swala shat ma om turin ati da tat maya hun lo rela hriat lai lo liam ta churan chu ada na warehouse room a chuan lo omin chhuata a lo thu sop noya a pum po chu a lo par ve hle a rai ni ngei turani ama po chu a omanom lo mel le a nau ka nei don ania ti in hospital ka la du thu chu a lo soye kongkaron in hongin a u nau nu tanjar kha a lo lut lo pan vatin tanjar nau ka nei don ania hospital a min shwai sham ro a lo ti a ma se ani chuan lo nam sonin nang hian Yan Huan nau te I lo pai ngama mo ti in anam tu a churan po a kapachang thi sen chu a pheikhok sanga ron rapin nangma wang hian song company atlachia a ba anga lutuk wangin ipa kapashon ni bokha a in ti hluma sin a lo ti churan chuan ani theilo a lo ti vata an hun kal toron she chuakin tanjar nen an thil in dun kha churan chuan nang hian kha thil ka ina khan dam doi tel wanga ni tro hetia ka om a han ti tanjar la chuan panin nang hian kan no pan lai ta to I du doi ne ya chuan tu na chuan ka hun a thleng ve to chu mai ba ka Yan Huan nau te ka pai ve thawa ama poi min du an kar chak deu ron tlanin a sutlu pop ko nga chuan ni kho shelo dewina oma kar khal tu ron chhuakin a ron cheka tu emo kolin aladam chilnon le turin mindu em Mr. Zhao a han ti churan chuan rilruna takin Zhao Yan Huan le tanjar te in thuralin keile ka fa la piang lo hi ti hlum an tum leka ni mo ti in Zhao Yan Hao em ni a han ti a chu pa chuan I dai lo turi dai ani ti a shilin a kar hnunga ada luta bridge lam chu apan pui an va thlen chuan churan po a har chhuak le to a shrai tu pa chuan tuifin hriat chung bridge atang chuan nam thla ka lo tum churan chuan shia chian tumin Zhao Yan Huan tir che em ni a han ti a ani chuan soi thei ka nei lo ti in a pot ka nga churan chuan Yan Huan chu an chia lo in tuifin hriat ta chuan nam thla ka ni ta bok Yan Huan po a office sa relu boy mel deuh hian alo oma a secretary ron lutin churan chu warehouse atanga atlan chhuwa thu a ron shila chu mai ni lowin CCTV atanga alandanin hriat lai nawa pa ya ang to a chuan bridge atang in ti hluma zwang kha ani ome ti in a ron shila a ruang ero mu tur om lo thu chu a shil bok Yan Huan chuan lo thong takin CCTV chu a han ena a office a chuan churan ne na omdu na an pu pa kharun hnuk lutin a hlo mel hle maya Mr. Zhao he pa hi ani an ron ti a ani la chuan kati palani inupui khan thiam lo na anei lo tu u nau nu chuan ke hi nupuya min nei la ti in thu a hnu chhia ani chuan kum kho a min en kola du bokani a han ti a letter chu Yan Huan chuan a han chiara a ril ro na in ka thiam lo vekani churan ka kyanga ron le le ro ati vongvonga hun lo liama kumnga lai lo ni ta China a chuan churan chu a ron le ta a kyanga chuan no pang pa ni hi an lo tel ve boka a thian nu in lo hmakin anin mo ve le chuan in ko in churan I lo le chu ka lom lutuk a lo ti a ani po in keideu ti in hei hi ka fa te an ni hi ti in mi panau pang chu zero ni in me chenau pang chu mo ani a an ne na chuan hei hi in nu te ming mingi ani hi chibairu a han ti po chuan fel deuin an lo be nga la
Ming min chuan inom na tur apartment po ka pe fel to e ati a churan chuan lom tho shil pa in ani nalamte a hanti a ani chuan ja group a chuan vacancy ala omlawa cleaner ti lo chu alo ti e mase churan chuan ama ka hnai theina ni chuan apoi lo alo ti a Ming min chuan kumnga liam ta khan chen feng khan a chan chuak sham sham chia thil tam tak tor chuakin chipet ineya chu mai ni loin milana designer ming thang takin iboka tuna heta china a ji kong wangin ilo let le anya in ngai to chang chia mo alo ti e churan chuan a hun kal to ngai to chuakin Los Angeles lama bridge achanga azwan thla khan anlo omda hi ni in a chan pa cheng fen chu doctor ni in a hne na chuan a fapa ji kong bon mero milpui an mu theilo thu alo shila churan po a mai tangarin a zaina kha alo sir nuala chu po an apartment thar lama lo om to in a him lo yan huan po an company kota akara lo thlengin za takin an lo hma ka office a chuan an lo hmak rana arun le chuan an DNA sample arun kenga a in mil thu arun shil yan huan chuan momo hne na chuan a mingte azota anu mingte azot kanu chu song chu ranani a hanti chuan kumnga liam ta thil thlenga ngai to chuaka churanin nawa pa ya ni ti a hriat kha momo chu a fanu ngei ani ti a hriata boka a hne na chuan khongei nu om isha em a hanti chuan ka shelo alo ti ve tla thunga momo chuan zirui chuan anu hne na chuan na pakhat application a thelu sak thuli an lo kol tur thu chu awa shela kol po adong ve ngal yan hon secretary khani in na a mu thule an che na ano pang en kol tur ani thu alo shil churan chuan tangerine araya tia afa ani ngei don chu inten omdun hle mai ti in a na mu chu apoma kalokal donya ti in kol chu ada a zirui hne na chuan engi omzia a hanti ani chuan arang thei angbira kan ti tur kan ti theina na ni kanu ti in lo shila ani po in ole ifele ti in lo chang ve mai yan huan te chen na vila a chuan va thlengin a chhunga han en kwala ama ang chia kha ala ni e engma ala in thlak lawani hi ati a lo ngak turin le an little miss aron kal tur thu an shil chuan step lam chu awa hoye tangar fanu mu tum deuh khan momo han mu chuan makati man hle a bathroom lama inzo tin momo chuan engkima shila ani po in she thiam takin ole tuna chang chuan nu min ti thei to lawania mika raman chhuaka ni lo nan a hanti a momo po in ole I thu te chu ka oi si alom ti in anin ko a yan huan ron thlengin momo ron kauta ka chuan momo chuan kongka wa honga a hne na chuan ama en ko tu tura amidu a mu to thu chu a shila khongi ati chuan bathroom a thila ti fai mek ati yan huan chuan momo chu in hnuai lama dessert ei pui turin ati a an mi chhor thar chu mu atum tabok bathroom balu chuan churan chuan bathroom chu alo ti fai meka alang thangang mai yan huan poina en deuh wangwanga a han mu ta ka chuan dingin akal son tur chu atlu chep yan huan chuan ronwanin an pahnih chuan bang hiangin an tlu a anin en le wangwang churan chuan hello Mr. Zhao ke hi churan kani e a han ti chuan yan huan thin chu a khei zar mai nang hi song churani ni em nge kanupui hlui ming I ho enge ti tumi nei hetia min zui kwal reng pul lama ani to a tuna ka fanu en kol tu angin iron thoka a hanti ani po lo tal ve lai lain thla tur chuan lo ti a momo kharon tlan lutin nute tiaron kawin nute ti le chuan ina chang ka tlan bawang nangma po police ka report ang che ti in anin zui chhuaka yan huan chuan khanu churan chungchang kha lozong chhuak ang che ti in a secretary chu thu a pe ngal momo chuan micro theidon thu lo shil chu ni in khongi a hanti chuan a ho lo ti in a ma thil thleng wang khan alung oi vak lawa nangman ngai dami ti lo chuan a lo le du to don lawanya a lo ti yan huan chuan keiman ngai dam ka di la nga yanga mu a lo ti chu mai ba ka karila cham ei tur nangman min siam la email cha a ei tur siam thiam ve thawangem a hanti vela momo chuan
chu ran po chu momo chuan yan huan e rong bol lai thalak alo thona lo en ve in a in thlak ve nge yan yang ei rong te han bol ve lania alo ti zero ron langin churan chuan alo hau deu chuti a u nau nu hmun danga om tura alo ti le plan alo sia mai chu ma se zero chuan a han soi fe a shethiam takin in pathum hian tu ma in nat ka phal lo ani ti in a kwa a momo mutur po yan huan chuan thon thu alo chhar tu khatin chhar su alo ti a in siam tha a han chhar le po chuan alunga dum theilo yan huan chuan siam tha in tikhan mutum mai ta che a han ti ma se momo chuan ngai thalawin kamu hil theilo alom anu po na chhar zia ti in cha chu atum ta mai yan huan chuan chapsu inu po chap ngai mi alawania a han ti chuan momo chuan ani lo anu po zana kan mutlanin a chap thin ka shevek alo ti a yan huan chu apa nang chap ve thinem a han ti a ani chuan ka chap ngai lo alo ti momo chuan anu in akal san lai che po khan mo a ti chuan a ngai to chhuak zoka atun manun chu yan huan chuan momo chu mutum turati in a chwa san ta dai churan thil ti fel lai po zero khan in siam fel atin nu voina programming class ka kal don ania nu te ming minin min lo lam dona a om to ti in a au lang langa a chhuak zui ngal churan pon film khurla ati zui ve a anu rei lo te ya kongkaron in kik le tak sia chuan zero chu thil thei ngil a nei amuni ti in awa honga ma se yan huan lo ni a Mr. Zhao nang mo ati ngalwat yan huan po chuan pon lama chang chuan momo in angai na cheya nang ma hi en kol tu tura roi inia tu na chang chuan ani tin hun man na ipui tuang aron ti churan chuan min chhor du hi ichianga mo alo ti ve ve la an chenom te hau chuan lo mu in so chu Mr. Zhao ani lom ni ti velin an lo soi sep sepa yan huan chuan churan chunam lutin in chung lama an luta yan huan chuan churan chu banga nam deuh ranin churan chuan lo en ve reng boka ma se in ngai to harin Mr. Zhao ikal sun thei to ang ti in anam sona yan huan chuan in chung vel chu a han ena a cheidan vel te chu a hma a anupui churan soi ang cha cha ani tlat box si sitting room lama phein yan huan chuan dokan a thingpui chhop chula in churan hne na chuan ole thingpui po ilo ngai na ve ni omania kanupui chu ingai sang ve nyang mo te a han ti churan chuan o ka ngai sang alom alo ti ve yan huan chuan vapan thutin nang hian eng cha ngai du a han ti a churan la chuan ka du mo inupui ka ngai dan wang nge nia irin nangma ka du wang han ring te a han ti vel yan huan chu in la shangin I thil tum chu engpo ni se top san ro a han ti churan chuan thin rim mel ve takaron thawin tinge nang nupui te unau nu nupui nei tum hian soi thei in yem ni inupui po I za lawa a unau nu I nei do na nia a han ti yan huan chuan ama thunu chia ani wang chawani alo ti ve a churan chuan inupui chu a thil phal om hle mai mani pasal a mangai tak midang lo nei turin ati chu ani sia a han ti vela yan huan chuan atoke ti in file chu sign turin ati a sign ve ngal yan huan kalma cha chuan kol dongin anom pui pakha chuan boss tangar ron kala fanu momo nen khan boina an nei ron hovat ro a ron ti churan chuan lo she thoi momo mo kalo kal ve don ti in azui ve ngala an va thlen chuan anom pui pa chuan po na alo nga ka churan po alu tlang ngal sitting room lama chuan momo chu chu thleng lam hoin alo thutunga momo I tha em ti in ava pan ngal tangkar chuan ole tunge lokal hi a han ti vela churan chuan momo chia angai twa alama han hoi ti ra abyang chu alo sen tu ta enge thleng tunge hete chunga ti in a zot momo po mitui tling pamin lo hoya anato lo vurin ompui pakhatin minde saka alo ti churan thin rim chuan tangar lam chu avapana nang hi emni hetia lo ti a han ti ani la chuan zam lo deuh hian ni po ni ila enge lo boina a phuwa ka benga ni mai alo ti churan chuan ole
kut thak ingai na ni chuan ti in a beng ve pop tangar po thin rim deuin kut min thak ka mo tia beile ta tum ma se alo danga momoron in rolin tangar chuan nam tu a churan chuan ngai vina tum chu alo benga abianga khoile tumin nang hi tia ben le atum chu yan huan khan alo dang tangar chuan anam son popa adara so pha nge nge momo po chuan alo ngai ven ve ngal tangar la chuan yan huan hne na chuan alo hek zot zota momo hne na chuan tunge hetia ti che a han ti tangaron in rol vatin inom puilak hian atia ni nge yang alo ti a in soi thiam chu alo tum hle ma se momo chuan ani lo nangmai ni kha alo ti vat tangar chuan momo min ngai na lo ti chu ka sha a ma se do chuan min pu kher su ti in ama le ama chu a in benga ti khan min ngai dam thei to angem a han ti vel momo chuan tinge heta le zel po min thlem tumin I omamo a han ti in hachavatin avapana chute soita ga alana em a han ti churan po chuan ai alo ti ve mai nang hian momo hi ngai to mel so ka ang keima ai enge chan a han ti chuan ani chuan momo te chu kasum mu na pakhatania ani lom ni ka ven hi manga yang chu a han ti yan huan chuan banga nam phein thil tum chalau I nei ni chuan I in chi rang he khopuya hian inun nuam takin emo shiom takin ka siam theya sin a han ti chuan churan chuan kan lo enang chu alo ti a yan huan pon akal san tabok ina changa churan chuak chu tangar khan lo changin in belokang a han ti akar tang chuan churan po vapanin enge avati ve mai tangar chuan yan huan hi kapasal hwala ni ti isya anga engma kanin kara ron ti tum su angche a han ti chuan churan chuan enge lo thlem deuta ila a poivak na alo ti san vel tanjar chuan a recorder churun phorin ole tikha chuan ka ban tir nge yang che ti in kalsana churan la chuan hantum chin la alo ti zui vel mai mai tanjar chu thin rim mel dewin yan huan office a chuan lu alo tuma a secretary khan alaman lo ti in lo dana tum ma se alu ta thawa meeting alo nei mek ni in chutia aron byak boy ta ka chuan ni danga kan nei le don nya ti in meeting chu ati top ta ringota tanjar chuan a thil record chu a han ngai thlak ti ra en ta che he nu hian thil tum chalo ta ka nei ani ti in ban va dro a han ti ma se ani chuan momo in ngai na a ka ban thei lawang ama en kol tu tu ra ka mo ani alo ti tanjar chuan momo chu keiman ke en kol thei ka unang nu fanu ania chadewin ke en kolang alo ti ma se alo rem ti law angai ne lo che ti shat kha ti in a ban don lo thu chu a shela a secretary in nalam aron ken lu wang chuan thin rim dewin tanjar chu a chhuak ngal dai yan huan ne na chuan a secretary kharon kalin churan chan chin ron pek pa in a shila ramdanga tereu designer ani thule engtianga momo en kolami noi thok tura ompe nge ani alo ti ve a yan huan po chuan poisa a abai don lo ti achiang renga engchiangi adu alo ti ve bok in lama a han ho chu momo chu lung oi lo dewin lo ome enge thil omzia azota ani chuan khanu min beng tu kha nupuya nei tu mem ni nuwatan ka du law tinge anu kha I mangai lowem ni alo ti yan huan chuan beng dai chu atum ve ma se momo chuan anu ne na in thlak po engma ina umlo re re a han ti chuan lungai su zana inu ne na kan thlak hau chu kalo sun sak don chenia ati a momo po alom le ta hle churan chuan a ruk ni om takhian study room a alo luta thil zon nei ang hle bok light po on lawin torch light ne na lo en kwala table noya jawar han hon chuan a thlak ho chu a mu a en de uwang wang hloma chutia omlai chuan yan huan ron kala engei ti in ron phoka a phuna salutuk chu a bo tlu a an moi chu an la in sik tir zui yan huan chuan thawro ati a thaw ve vat enge hetai ti ya zo chuan
mo in anu thalaka en chak lu tukai heta omantia karun zonga ni hi alo ti album chu a han la a han en chuan yan huan po chuan hetiang a thalaka om ti kalo she hleinem a ti ve mai chu ran pon a om ve tho a om lo na rei to a I thei ngil chu dan pa nga ya ni ti in album chula ka tum ma se lo phal lawin keima nak tu ka kalo pe mo yang mo chu ti in a kal ti ra yan huan chuan a kal no chuan ama le ama a in be mol mola chu ran nangma anga ron om ve la tumania ma se ngai to chuan in an na in nei deuh tak tak ani kha feelings kha ti in a ngai to le ta thei ngil te ti in ama chu a in fui bok thalak ho po mo chu va mu ti rin alo lom hle maya mo chuan anu chu a mel tha ti thu te alo so ya yan huan pun tunna hetiang hian ala omem ati chuan mo chuan anu chu a mai bandage a tuam tla zel thu shilin apa anu hi mel chhedeu ni ta se I du thawangem a han ti chuan te reng mai kan nu puyania eng angpon om se ka du rengang ti en alo changa pom kangin na akal ka nga ya ti in a chwa puya na akal lan chuan tan jaron lutin anom pui pa khan dan lo tum ma se lut luin bang vela churan le yan huan ti thalak an tar chu la thla in a pai ke hloma mo ron kalina mu chuan anom pui ne na chuan adang siama tar le tur chuan a shil tan jar chuan no pangte nang hi min fa in nei ti kalo sha a han ti chuan an nei lo thu le a kut mor puwa a khoi ngai lo thu in a changa engtin nge chu tiang te ngai twa thei zok a ti soi chadu lawin nadang ka nei lo tur chu alom hle mai ti in a kal sana yan huan chuan tan jar chu lo ei puin happy birthday lo thleng chep to ti shilin ta chuan anin hual na an su thu a pon tur thu chu a shila a thin rim kher mai tinge ti in ka unang no thil du anya sin tu emo zo kin kan du midang kan hmu ni lo chuan a han ti a ma se yan huan chuan adik ma se tu na chuan mo ka nei to a chu mai ba ka ama ala thilo ti ka she to boka kan om dun thei lawang mo pon angai ne lo che alo ti ve da ya akal san ngal bok tan jar chuan thin rim dewin he no pang hi ka da chadanga ya ni ka tan nok lutuk a ti sui ve bok churan po chau kalama lo che in ei tur lo siam mek yan huan vakalin ei tur vela siam dan zirtir tur chuan na wangen mo tan ani thu alo shil bok churan chuan alo rem ti ve maya bazara siam tur ka vale yanga kan chan don nia ati chuan akal pui tur thu chu alo shila ti chuan an chhuak dun ta bok an siam tur vel chu an lei zo ma se yan huan chuan mo kor vel le du wangin thom na dora chuan an kal le a ta chuan chu ran chuan kor te chu mo ta na thlanga yan huan pon angai sakle ani mo hi a size le du zonga shevek ania alo ti ve a chutia en kwahlan chuan dor ngak tu pakhatin in pui in me deuh tur kan nei sin ti in le sak tur chuan alo ti a kara an holam chuan a thil le sak chu a han shila tinge min le a han ti chuan moi en kol na sa a chuan keima thil siam te min zir tir don si a lom thu soina ani e ati chuan alo la ve mai bok inan va thlenga churan chuan mo chu a thil vela pe a en hlan chuan ko la dong a chanu hne na chang ni in news lama yan huan ne na an bazar dun khai mi pasal hwa lo chai anga an pu thu te chu alo shila tv chu onin en ngal tan jar chuan chap der velin thu dik lo ni kha yan huan nen chuan kanin hmanga yelom alo ti vela churan nui chu aza hle eitur siam dan te chu anin zirtir chana an pahnia an dun chu an che te a khor veka churan tlu chep chu lo dom manin anin en le fanga anin kara chuan engemu a om deuh chana ni an sem zo chuan ei turin an thu a mo te nen yan huan chuan ei tur han pe chu churan chuan lo du lowin mo a pe a ama ala in a han eya a tuilu tuk ti pa in Mr. Zhao laksa ka ngai lawe keiman kala thei alo ti a yan huan lung oi lo chu a thau dai ama a om nu chuan
tingi he nu hi a in thlak thut ni a ti ve vong vonga a office va thleng chu a secretary khan thil omzia lo soin an bazar na video chu a han en tira hemi wang hian ipi in hmu che a du a ngak mek che a han ti chuan akal ngal api chu alo lung oi lo hle maya akyanga tanjar lo thu ve in api chuan anom pui chu ran chu ban turin ati a mase ani chuan thil ti swal engma nei lowa ka ban don lo alo ti ve api thin rim chuan tanjar ba khi inu puya ka pom don lo ti in yan huan chuan anin hwalna a birthday party ya ti to patum thu chu a hrila a thin rim le swal lung oi lo deuh chuan na chhuaka akal nu chuan tanjar chuan yan huan chu ka ti palani ka pi hne na po engma ani lo ti in ka thlema mase video te kha alo hmu nen a han ti chuan nangma hmu ani ti ro ti in ka pi hi kumsum rat lai a pel to internet le tyang news lam hi a en ngai lo nangma ni hmu ani top lo chuan ti in a tong khum min ring lowim ni ti in yan huan chuan irin hlel om em ani ti in akala thuthleng wa thu in hete omani chuan ai ma a kapwangang ati a tanjar chuan lo chang vatin ti lo turin le tun hi hun tha ani lo we ti in thingpui te chu a thlita yan huan chuan kalphote a ti taringot zirui po chu enging emwa alo boi ve lutuka anu va kolin tanjarin an news vel kha ayana sa in theder turin min lo ti in avashil ani la chuan asoi angin tiro katan poina omlowe alo ti a ada nu chuan chen feng nen in bia in ani chuan an chan chin alo sheve hi alo ni a puina amamo empty vel chu alo zot mase chu ran chuan aman ati thei thu in alo changa ji kong enge an ati chuan amu thu le a that viau thu chu a shila yan hei company run he chin tu po ama nge yin mana tuma laptop mang chuan chana hanla ji kong le khalo ni in hospital atang anu te chu alo pui ve char hi alo ni a wa nei thlak takin yan huan chu a chak lawa a beidong ta a tu te shep nge het yanga mi bon alo ti ve a voice message on thonin tanjar o alo ni a ji kong hne na video thon tu le lo chwa tur ati tu ani a athil soite chu yan huan chuan a han ngai thla a secretary chuan miss tanjar te nen in kung ka in a om thei angem ti in ama mutur chuan an kal nga la ngai twa chhuakin tanjar o ni lowin siam chop po ani thei ma se fia tho ngai ti in an vakal tanjar le a secretary la chuan eng thu nge an chhuat tir li ang ti vel lo soi du nin zirui computer lama thiam tak chu an lo dor me ka zirui ani ti shelawin puitling ani an ring ani tanjar chuan a card phorin a secretary hne na chuan ole khatyang khan kan ti le ang ti in poisa te chu ka nei lom ati vela kongkari wang chuan a secretary chu awa chhuak phei yan huan ni in a hun ve le alu tlang nga la churan poron lang ve in tanjar apartment chu en kwala ama a alei saklai te kha angai to chhuaka tanjar secretary chuan an lut tur chu lo phal lowin anin hnial shep mase an lut ta thaw tanjar laptop lo la khoi chu a secretary chuan awin Mr. Jau te an local ati veli a khup nga la yan huan chuan a laptop chu a secretary chu en turin a hanti mase a lo phal lo keiman ke en don nge yen tir don ati ta ka chuan a en tira ti chuan an mi chhor zirui nen anin biak na chu an hmu a tanjar rim hle a secretary po chu kanilo alo ti ve mase tanjar chong thei lutuk chu ahnial zo lo chu ran ron in rolin thudik soi kan sha theinan tu bank card nge an man ti chui ula ti in tanjar secretary hne na chuan tanjar bank pin isha em ati a ani chuan shelo alo ti yan huan po chuan a secretary hne na chuan en zui turin ati ngal tanjar la chuan in soifia tum takin a secretary chuan an local ma a bank pin po a sha tarin to thu te asoi yan huan chu ni atum hle secretary he poron letin a han entira report chu mase chu internet bill pe tu chu tanjar ani lawalo in ti churan chuan makati hle a aril ru chuan zirui thil min shil kha adik om reng sia
yan huan hian danger hi ve ni matum zo kem ni a ti neu neu yan huan ne na chuan Mr. Zhao kalo valet masa ange momo a har tuang ti in a chua sana yan huan po chuan danger ne na chuan ring hlel takin hetiang lam thila hian in nam hnoi to su a ti a min ring cha lo ani hmel a ti zui ve a yan huan chuan kar chhunga a secretary ne na kuming zat nge ka kya ngai tho to a han ti ani chuan kumruk alo ti ani chuan engwanga khatyanga do soi ngei ni a han ti ta ka chuan secretary he chuan poi ti thu le a ti chan chu ani pui hwal danger ming cha lo nan a ti thu chu a soya yan huan po chuan I voi khati swal na ani a ka ngai da mang che ti in ti to lo tur chuan na ti a churan chuan momo ei tur lo siam sak me ka ma se alung oi lo mel kher mai a thil zai te chu a ti deuh sok soka momo chuan lo en ve rengin a una pa zero chu texin chan chin vel chu a shil zana mu po chu momo chuan anu thinrim su o alo ti a amumanga chuan churan chuan akya nga lo omin chutia omla chuan zero khan run texin anu le a unau te chu lo le to ru alo ti a that thu chu soin room atanga achhuak chu sitting room chu lo thimin zu le mezal rim chu alo nam hle a yan huan po alo om avarim cheve ti in lai chu on ngal yan huan a han mu chuan nangmo ati a ani la chuan I chapem ni alo ti I lo boy na tur omlo ati ve thung yan huan chuan tuimin valak te ati a avalak ve mai chutia ale chu a inrin lo hlanin alo pota thutlenga chuan bo betin a fapa loin dang ve ma se ama a chan pa doctor chen feng thu soi khangai to chhuakin yan huan fa apai le ni chuan ji kongan bone marrow transplant anei theidon si a chu sherengin a fo plate ve a yan huan chuan pom kangin a room lama an pheya hun chu an mangdun tabok an zo nu chuan an pahnih chuan an lung oi lo hmel hle maya anin hau le shep thinrim deuh chuan chu ran chu a chhuak zana mu po chu amu tui lo hle a tho nu rewak lowa chuan yan huan secretary khan a room run kikin ompui dang tu ma an lo lakal lo thu le yan huan hangover soup siam sak turin awangi na ti chuan awa siam saka chutia a siam lai chuan secretary hi chuan ahma a athil ti internet bill pek na card report kha adik lo thu le a thlak thu soin poi ti thu chu a soi ve ma se ati chan chu soin danger chu a boss nu pui hwalania a humanga ya arin wang ti vel chu a soye ma se chu ran chuan thin rim dewin athil siam kengin yan huan room chu apan pui da ya awa thlen chuan kongka kikin alut yan huan po alu chu na alo ti hmel hle a sup siam chu da in yan huan chuan tinge I chapem ni alo ti le a churan chuan tinge ni zan ang khan kan mudun le donem ni a ti le a chwa san ta dai chutia asu pahan in chu anupui siamang cha che ani ti sha in a chhuak nga la churan chauka om chu varekin nang hi enge kanupui chanchini sha ti in awa zota sup kha engtianga khatianga siam thiam ngei ni a han ti chuan video enge mo a ena changa a siam ani thu chu alo soya yan huan po chuan ni kanupui anga omitum take ma se amangin thei tak tak chuang lawang ti in a chhuak ngal yan huan thok po chu aril ru chu thil danga da ya oma a secretary kolin churan kha coffee min lo pek ti ro ati a ani la chuan coffee in nem to si a alo ti chuan thingpui lo da tir mai ro a ti le a nu rewak lawa chuan churan chu thingpui ne na ron kal a ron pe a akal tur chu ko dingin ka taksa nal tuk min lo massage te a han ti ani chuan Mr. Zhao ka ti palani hetiang ti turin heta ka lo kal lawe ti in a chhuaka yan huan po chu alung oi lo hle pona borak thiang hlima hip tur chu churan phone mang mu fu in ani la chuan a fapa ji kong khalo bia in ka ngai le tuk chi alom ti te ka hmangai le tuk chi ania ti vel chu alo soye tunge ani hi abyak mi pa ni ngem tumdang anei le tu emni ti in avapana tungei biak ti in ava zot ani chuan lo boy lo turin alo ti a yan huan chuan min mut pui zo chi a ti hian mi padangi bele ngalania
nge tumdang i nei le zuak a han ti a anin hna le bap mase momo run tho chuan nute apa engin ti a kamu hil theilawa ka kya ngai om thei angem nute ti in a run chong in thavatin churan chuan Mr. Zhao ikal kyang thei angem momo ka va boy poyange ti in akala momo chu a shrai lut ngal en huan chuan a secretary kolin office lama mutur chuan a va shil churan chungchang chu alangai ven renga lo chui zui zel tur chuan a ti renga a secretary ne na chuan Tanjar po chuan yan huan ril ruah ne thei taksi lawa chuan api va hmu tumin avapana anom puihnu chuan alaman lo thu le ngak turin lo shil revak lo nuwa chuan ron chukin api chu chadewa bevelin itan thil pek kalo ke nga ti in chimoi deuh hi ape a api po chuan moi ti in abe chaveta chanchin te chu a han shila api chuan apui tur thu shilin tanjar point a birthday ya chimoi tak apek le tur thu le chu po designer e anti siam nge ni tur thu in a shila api hne na chuan anom pui chuan tingi ama khan mi song hi ingai na si lo ti ani la chuan atupa chukal san tur lo ti in poisa alo pe churan chuan a poisa ape ka han en chu ehe ka va tau ve hetiang khopa hlu hi ani mo ka lo ni a han ti vela api chi or chu va mu in I chi chu amoi hle mai a han ti ani chuan tanjar le sakani thu te shilin nang ang lo takin hetiang thil hlu tak tak hi alei theia sin chuwang chuan katupa hi I phu lo ani kalsanang che a han ti a mase churan chuan imangno thatu chuan thilem ape che ani mo a han tia ani chuan alo oi lo na sa nang chha hlo mai mai in hetiang alem le tak I shelowe ti in chwa sana a chwa ma lok chuan coding in ke chha hlo hian bil pek na ka nei don si lawa ei mani lo pe don ya ti in waiter ne na chuan ei tur chu a cha zui nga lang langa pitari la chuan zaklo lutuk mai ti in akal san mak a ho nu chuan momo in lo muak wata nute I lo va ho harve engei ti alo ti ani chuan poisa ka siam lok mule ti in momo ne na chuan lo va in fiam la ipa hi kan be lok ange ti in ati ra yan huan ne na chuan api poisa pe kha a han pe a enge he hi alo ti chanchin shilin hetianga tam hi min pe ka in huama ka hlo in puna ngai don ani hi a han ti a yan huan chuan vapanin nangpo hetai omchan hi momo wang chau chu ani lo ani ti ro poisa pe kan tum chung chepo in ikal du lo chu ani hi keima wang ani em a han ti mase churan chuan lo tal ve in chutiang engma om lo thu chu alo soya nupui hwali nei kha a han ti yan huan chuan hetai hian engtu tur che om ngei ni ati a in la shangin ila shewa tang ti in kalatum chu hoilet le in yan huan ne na chuan momo laka hian thil chalo ti katum lawa chuan inupui hlui laka po khan ti in a chhuak nga le yan huan chuan a secretary kolin file te lo keng lu turin a han ti a run lu ta a korbana lipstick ka ya mu chuan secretary he chuan engi musoin ompui tur dang ka lo zong do nem ni ati a ani chuan chutiang lo bai pui to lo turin ati a chwa tir nga le yan huan point api chu va mu in a poisa pek te kha a pele ta chutiang ati to lo turin le lowin ro to lo tur chuan ati churan chuan engma ti swal anei lawa ka bandon chuang lo ati tlata api thin rim chuan a house shepa a chwa don chuan nawa vomin ithil ti hi ngai to cheng lo ani chu mai ba ka tu pa po ka nei ve chak to a han ti yan huan chuan tupa mo idu ka pe em ang che ti in a chwa san ngal api po aril ru chu alo boi ve hle chutaka ra tanjar khan va mu le alo tum azuk chuka a han zo chanchin vel api chuan thei top chu ka chho a ma se yan huan ril ru chu ka hne lo ani a han ti ma se tanjar chuan tlon le in a chilei thar
a han hmule a designer ne na chang ka le nia a moi ti em a han ti a pi po chuan moi chu alo ti le hle chu tia thil pe ka pek le ta ka chuan a pi po chuan alo chan le tur thu chu a shila danger ne na chuan ma se he chi min lo le sakhi a le mani lo ti ro a han ti ani la chuan teulo ani lam na changa ka le ni hi lo ti in he aya moi hi I birthday ya ka peli ang che ti in anin kha a pona chuan danger chuan a secretary ko lin Peter chuan min ring hlel to ania a le pe ka mi chu a tak tak lo ngai to ang che ti in a shila ma se a ti lu tukin chi pakhat lek man chu pahnih lai le theina tluka tawa sin atia engtin ni mo ti tur chuan ati ta thawi chengfeng po chuan chu ran va kolin tangerine an chi design pakhat starty night chu le tum thu te le amana tawan ti awanga alim siam tura an ti chi ve lo shila ani po in an soi anga ti tur chuan alo ti ve sel chu ran zan mu chu mangchha wangin aron har thuta laita han on chu akyanga yan huan alo chu ve reng nangmo a han ti ani po chuan mangchha emni alo ti o ti in lo chang iril ru ka walwa na sa omve imu manga temin lo mu a han ti ya ani la chuan ka mu reng reng lo che ti ya thwa tum chu poding in I chong vain ka mingi ilam ria lom alo ti a chu ran chuan ka ruma hian ilo ru ringo theilawang ani lo chuan a poiso kang nakina kan nom dan hi inupui hwalin shata se engtin nge atiang a han ti chuan nupui hwal ka nei to lawe alo ti inga ti in makalo ti hle keima wanga ni em a han ti chuan ani iringem alo ti let in en rengin churan chuan momo har tuang kawa boy puyange ti in a chuak ngal dai in hnai lama po ompui chen kha chuan pi ber chen chin kha in lo sha em ti velen lo soye churan chuan ron shemanin enge a han ti chu an tlan sun veka yan huan ron chuk nen chel thu in lo changa a chuak ngal churan tenu fapo cholo ei dunin momo ne na chuan tuna chang chuan nangma I omani pon omdani thiam don ya ti vela lo shil momo pon ole alo ti ve zela kan apartment a khan ka kal dona I local ve duem a han ti chuan alo phur kher mai yan huan po api hospital a om alo vatlo a danger po alo om fel le der to valutin api chuan kha ompui nu kha I chhuatir to em alo ti ngal yan huan chuan a ril ru thak don lo thu bok chu a shila api ne na chuan idam chati ka shia hetia lim chen hi achu lo ati a danger po nang po heta engei ti ati ani chuan kapi ka ngai to wanga lom ka om alo ti ve ma se yan huan chuan api ne na chuan in huan na po ka sui ang khan pot chatang a han ti chu danger pon lama a chuak ngal tu emo kolin churan te apartment na vakala thaturin ati a churan pu an apartment a chuan starry night design tur lo zong vel meka a mu chia tia momo auria sha a ava pheivatin kongka chupon lo chu lu moi tum pona mi swalo om te chuan an lo danga atlan chhuaka taxi la in city hospital lama mi shwai ngal ro ati a an chhuak chu tlan chatur chuan ati sek boka hospital lama po danger chu alo in la khongai thlak vel api chuan hei iti cha hi ti sanjir wi ron lut lola in ti su chu yan huan hne na chuan I fanu le ompui nu khan boina an tok I kalwatani lo chuan an nun na an chan thei awati a inga lo ti in danger la chuan oi om lo lutuk nang hi tu ngei ni alo ti ka be pe lo chu nang hi ti in yan huan nen chuan an tan chuak ngal churan le momo po an lo la ta nga in chu alakang zui an hlau hle a thei ang angin momo chu alo thamwan ve tukver lama kai phein shriya anin hnuaia chuk thlak ti ratum mase momo chuan alo du lawe itel lo chuan alo ti mase ka chhadona lom nunna pakwa ka neya lom zote angin chuan ikzuk thlan ve le police kol ngal donia ti in a chhuatir theya momo omlo hnu chuan mei alte chu ti hluma tuma a aw vak vak bok a chak to lo hle a song danger eng ang cha nge ini hetiang thil te iti tak mai ati a ni khoshe lawin om ta ngal rewak lo nuwa yan huan po aron thling ve a kongka ron ti chha in aron lut ni khoshe lawa alo om chu va soi harin
jaw yan huan ti a lo kawin I lo kala ti le ni khosh lo a chu a rua le nga la ti chuan a chan chuak ta a chu ran ron har le chuan hospital khuma alo om a pia chuan yan huan po alo mu a oxygen mask va in ani chu ala har ve lo ani hmel nurse ron lutin a har chuak ti a mu chuan doctor kawa kawange ti in mase churan chuan yan huan chen chin chu alo zota nurse chuan I pasal hian a chan chuak che a mase mi swal chen khat nen buani nei le in apuma an vitani alo ti ti chuan churan chu doctor in endikin I chave mayang tuna chuan ward tanga ka transfer ang che ti in ashila wheelchair an nor chuak tur chu login jawian huan I har chuak lo ni chuan song churan I mule to ngai lawang ati a an nor chuak ta bok athil shata wang chuan ron harin tunge kha thil kha soi ti in ro shailet ngal ru ati a churan chu vakau let le in yan huan kyanga avakal li a ani chuan I thil soi kha enge omzia ti velin na zot nurse le doctor te po an chuak nga sap sapa churan chuan engmani lowe alo ti vele tlat che ta hantum chu apum na wangin aner sak churan chuan alo pui ma se lo rek betin nang hian kan pui omna khai shani ti ro mi shil van ro a han ti ma se a sha lo thu lo shilin chu mai ba ka Mr. Jaw ngai to te enge a chan in pui tu ma ti nat ka phal lo I ti ti ro ani nangin itina em chuan mo mo che aron lan tir ngama ama aron in lan lo chan te hi enge ni ya irin ati a yan huan re na doctor ten ron phel sakin an la shanga yan huan po ain ngai to a chuti lain chu ran po a room tu ra an da a nurse chuan kalau thlau thong hwan lu tu kalom ti in lo be vela churan chuan ni kho she lowin engte renge ka om a han ti chuan nin ni alo ti au pang mei cha le a pi nyang lo om mel deu ma se atunu chu adwat mel hle alo ti a chutia an soi lai nge ngei chuan mo mo ron lut nute I thatu ami ti in ron tlan phei a pi khan lo zui ve mo mo I chan chu awangin lom thu soi tur ka ni e alo ti ve a ma se ama akathil soi bang tura ka ti che kha chu alangai rengi a han ti ma se mo mo chuan aban ka phal lo alo ti ve tata api chuan pon lama lo vakal tur chuan a han ti alo du lo ma se churan chuan thlemin ipi thu oila lo va chuak ro le ati ta ka chuan fel takin kal ve maya api chuan engchi angai ti chu ka shelawa mo mo pon angai na hle mai che ma se ka ril ru chu adang ve don lo ti in bang tur chuan alanor fana churan chuan a che or chu lo mu in I chi chu ataw via wang mo a han ti ani la chuan danger pe ka ni thu le a birthday designer e kut chuak lutak min pele don boke alo ti ve a ani chu iwa nei hle mai ti in chu ran chuan a pi hne na chuan I soi ang chuan ka bangang ma se ni thum nuwa churan corridor vela akal kwal na lama yan huan room zone va thlenga thile lo chiara atuk vera tang chuan a mu a secretary chuan a kaulu ta avalu chuan pona min lo en lo khan lo lu ve mai tur che alom ati churan chuan ni e Mr. Jaw mel chat na hian min hi pe ma ka ending thailo che ani alo ti ve chu mai ba ka churan chuan api ne na anin bek na shelin ipi birthday thleng ka omang chuan la kal sanang che ati a chwa ma chuan kaudingin keima wangtal pon I hupurem a hanti chuan ai ti in a chwaka a secretary ron lut le in tan mei dang chu lo zong do nim alo ti li a chu lo thu lo changin chuan danger lo en zui turin le momo ve him turin ati zui ta bok churan room kongka churun kikin secretary he kha alo ni a Mr. Jawan a studio room a amudu che ti in vashil kongka kharin ka chaw ka kaldon lo alo ti mak yan huan pon alo ngak alo kal thei tak si lawa chuan a room te chu ava ena a study room lama le le in annu pathala ka ena alo mangai hle ani churan chu a riu ruwa chuan a thi thei mai lo ti chu a hriat danger po akarnin run tlanin churan run bia a anung changle chonga moi lo thei hle a ibang don ti ka sha a ma se lungai su o
naupang te su chu ko lo en ko lang ati vela chu ran chuan kum ngami lepo ti na ti shelowania ti in avapan ve tanjar chuan nang ompui mai mai khatia ka min chong khum tur in lo alo ti ve benatum ma se akut lo von be sakin mi do ze bakin kutan tho ngai lo we ti pa in akal sana tanjar chuan lo ngai reng ro song chu ran po ka ompui chu yan hwana ron lu aril ru chuan ka hmu nu wa ang ve alo ti mo chuan apa i lo ho to a enge kha kha alo ti ngal bom chu hongin kor hi alo ni a mei chino pangkor ni in yan hwan chuan ino chhue ni hi han ha chin te ati mo chuan a ha a moya ti hle anu chu avan thiam em ati a in sho kwal velin yan hwan chuan chu ran ne na chuan a moi ti em a han ti o alo ti ve mai chutia mo a virvel na lama chuan a chei moina pakhat a tla a churan vakal vatin avala a box atang chuan shaule khola te la in a siam tha a alo thiam hle hi lo ni in churan ne na chuan engtin nge i thiam zok ti in lo zot ani chuan in thupangai ti sha in pon ka thui thiam alom alo ti wat yan hwan ne na chuan in pui chu i mangai viawani chuan hetianga thui lai te hi isha em a han ti ani chuan a omlo laia a thwe ni thu alo soya thila zo zel ta ka chuan ishal ve ka ngain ka shelo alo ti churan po chuan ka ti palani e ti in mo shwai chuan an kal sana chen feng nen an lawin kol birthday party na lama akal don le don law alo shila a hmuna anin hmutur thu in an lawin thla yan hwan ron chuak chuan lo she manin avapana ibya pa emni a han ti a ani chuan alo ti ve mai bial pai lo nei renga mo ani ke hi enge ti pa chuan a nai thuta avakis alo nam ve a mase a ne lo na sa pom kangin khum lama chuan apan puya mase yan hwan chuan min do tak tak nge min thlem vel mai ti ya akis le tur chu in la shangin puana khu in a chwa san ta zoka washroom a chuan loin phi harin kha feelings kha song chu ran nen ain ang hle mai ti in lo ngai to a secretary ne na po chuan anu puile chu ran chu in an na an nein a sha em a han ti ve ani po in ngai to chan chuan anin ang ve chep chin a lo ti a happy birthday party na lam chu an pan ta bok chu ran po kor moi ta kha in a lo om der to a a chu fel chia tia tanjar khan run bia in a run noi chha le hle a chu ran chu lawin sum ve chang ma se ama chung chang moi lo tak tak ka a soi chu du lawin top turin lo ti tanjar chuan zan in hian yan hwan ne na kanin nei hun po kan puang do na kanin nei watang a ti chuan kalom puye che alo ti ve mai ti chuan a kal sana tanjar po chuan zan hun nuam taki mang don nia ti pa in a kal san chen feng po arun thing fel ve ta a churan run pan chatin an ti ti enga po apui thai thu te a shila churan chuan alom thu le ma se tun hun chu ke ma ti chi ani midang in rel ngai lowe alo ti ve tlat chuti anin bek lai chuan ho sin thurun puangin peter le tanjar te chu stage a anron in kai chawa api chuan mi puima a chuan a pian chamlom na a an local wang chuan lom thu chu asoya ti chuan tanjar chu mel shatirin yan hwan ne na in nei wat turin apuanga tanjar po ain ti thei hle a hoi sang wa mai chen feng chuan a sha danin yan hwan chu airport lama apa lam turin akala alo la thleng lawani don hi ati a churan chuan ani chuan anni hian a om lo hlanin thutluk na an lo siam ani mo ti in anin nei ni chuan mo tan a thadon lo ti in ka kan bok pu ya nga ya ni ti ya kala tum chu chen feng chuan lo danga chuti lain yan hwan le mo po an lo thleng ve chia an lo en chup stage a phe nga lin yan hwan chuan nang ni hian he thil in lo pan du wang hi ani mo ka pa walam tura min lo tir ti in tanjar po chu I thil ti hi a thalo kher mai a ti a pi chan lo chan tumin keima ti ani kha alo ti ve yan hwan chuan mi puima a chuan zan in na puan ka tum chu in hwa na lam chu thu khat ani a ti in hi ka fanu mo ani e ti in a puang ta mai makan lo ti in an lo phun sap sapa tunge anu an han ti chuan kan pui song chu ran ni na kan fa ani ti in chan chin tlang pui chu asoya
chu mai ni lawin song tan jar ne na kanin hwal na po ti to pani e ka fanu ka mule to a chuan ka nupui ngei po ala thilo ti ka chianga ma se tu na ero chuan kan pani in ka ra in mu thiam lo na oma wangin ala ron in lan thei lawa ma se ka zong mu nge yang ti in a puanga chen feng le chu ran chuan an lo soi ve a chutia an ti ti chu mu in chu ran bia pa chu ama ani ringin mo mo chu a chuk puya api chuan lo chhun zomin tanjar chu arun fakvel chiama a birthday present na po chi hlutak designer e in a siam a pek tur thu puangin hanlala tanjar ala ti chal ani ra chuan aril ru chuan he peter hi in hwal na chat nuwa po chi che aril ruwa umani hi ti in noi lui chung chuan a thil ken chula tur chuan ati ron kengin mi ho ma a chuan na mu a Starry Sky ni in designer e ne na changa ka le ni e a han ti ma se mo mo chuan a le mani kha alo ti en hwan chuan ingei sei omzia alo ti mo mo chuan nute ti ka win chu ran chuan a be ka ron pe a design blueprint te chu a ron phora a tak tak chu ran chuan a keng boka he hi a tak tak ani a pi hi pe ka tum ma se a le man lo pe ta si a ti in ama design ani thu te chu a soi boka tanjar chuan oi omlo lutuk lo ti in do soya apu a mo mo chuan do tani lo ti in alem le lem lo en tu tur ko tur chuan ati a ma se chu ti lai tak chuan yan hwan pa ron thlengin keiman ka lo en ange a ron ti ama hi hetiang lama thiam na nei sang tak ani a ti chuan mo mo blueprint te chu en saka mo mo po chuan a design dan te alo soi boka ti chuan tanjar ta zok chu alemani ti in thu to pan siam alo la tang na se hle maya cheng feng ron in rol ve in an thu soi chu adik a ron ti ve soi boy the ani tak lawa chuan zak takin tanjar chu an siama api po chuan oi ka tunu nangma lo siam chwa lek mo ti in tanjar chipe khap pa in atlan pheya mo mo lama chuan tanjar kal chwa tum chu chu ran chuan lo mu in lading te soi tur ka nei ati ani in engma ka nei ve lo ti ya alo chan chuan keiman ka nei lom alo ti a mi puima a chuan ke hi mo mo en kol tu ka ni a aron let le atanga thakhat leka voi ni lai thi che pina oma chuti lai chuan keipo ka tel ve ti in kan dan te chu asoya mi song ngai dan in yem ti in alama hoi ani chuan nang hian min pu tum hlek su ti in ben atum ma se yan min pu anya alo la ti ani chuan soizo tirla ati a asoi ta zel pa ber chuan chutiang thil te alo thlenga ni mo ti in nu ishat pu yem tanjar nen in hnai boka a han ti ani chuan kang me khat chu a chuak ti ka sha a ma se ama ti ani ti reng ka shalo ti in alo in soi thiam ve momo apom po chulak sakin itununun na in atwar chepa nangin engma ka shalo ilo ti thayanya ti in yan hwan in chui zo yem ati a chan ma chuan ji kong khan an speaker vel te chu ron hekin keiman thu dik chu ka sha e ti in tanjar voice message ho chu mi zong zong ma chuan a ron play ya thu dik chu an sheta pa ber chuan man nga ru ti in man tira tanjar la chuan chu ran nangma wanga ni ka thadon khop che ala ti fana yan hwan chuan nang hi song chu ran ini ti in avapan ani po chuan lo phato lowin tanjar ne na boina chu kan zo to a nangma nen kan la zo lowe a han ti ma se yan hwan chuan hun re ta ka song chi a tuna chwa min tlan san to lawang ti in anin en vong vonga a top ta